October ni 20 2025 a ni a, tuna kan awmna hi Rasiveng Thlamual number 3 Thlamual number pathumna a ni a, khi a chhak deuhah khian khi in lo lang det det khi ah he Thlamual kan ah tih tan tirha Thlamual in atana kan sak kha a ni a. Aaa tunah hian thlanmual in thar a thlang deuhah hian sa tura ruahman leh a ni ta vawiinah hian hnatlang hmasa ber kan nei dawn a helai hmunah hianin aaa L M C ward number five councillor nula zawn in mawiin he hmunah hian thlanmual in sakna aaa min pe a tichuanin helai hmunah hianin thlanmual number pathumna in aaa kan sa dawn a vawiin hi hnatlang hmasa ber a ni a. Tichuanin hei a hmun hma vel te a ban laihna tur te leh a hawi zawng tur te khatiang vela kha a in ruahman hma a sa leh phawt a tichuan heti lai ban cement pakhat ban pakhat pawh kan la hmuh loh na hian nakinah chuan R C C building thla mualin tha tak mai a rawn la ding luah dawn a ni. Helai hi ban laih hmasak ban khur laih hmasak ber tur a lo ni ta a ni. Rasiveng Thlamual number pathumna ehh Thlamual in ban khur lai hmasa ber tute chu heng ho hi an lo ni ta a ni. Nakinah chuanin aw a la hlu dawn em em a ni. Tah chuanin tihianin a video in kan dah tha thlap ang a. A satu te hi a ban khur hma la tu te hi a hriat em em tawh mai dawn a ni tichuan tunah khian khi kan councillor a rawn thleng a ah nula Zonunmawii a niin he thla mual in sakna tur hi min tum sak kha a ni a tichuanin hei kan branch treasurer umm nula mapui te pawh an rawn thleng tawh ta a hei Sarsiama te pawh ah an bak thei bik lo ni e vawiin chu umm e aw chuan umm hei kan ut councillor nula zo nuni he hmalak na in tlaiah hian thlanmual in an tha tak kan nei dawn a ni aw ti ti lo ve ti lo ve hei aw hetah hian khu umm kan branch vice president pu kulh te a ho in an en dik a te a kan mistiri te a dik thei dawn em i han en vang vang khan dik thei maw te a dik thei dawn em dik thei maw tak tak maw confi um mai te nang enge an thil te kha i pawm em confi maw aw a lo awm e hei pu Zokhuma te pawn rawn thleng thla ta a. Thlamual number two a hmanrua an zuk lam hmasa te te kha a ni a tichuan hei aw a ban lai tur tunah khianin a pawt vel mek a aw hei rin an an cho leh tan ve ta der mai umm. Mi phone khawih mai mai lai te mi kan ha em em lai phone lo khawih te ha em em lai game saru khel section 1 section 2 leader ni oi hei hi a ban kil pakhat bul an tan leh tur a nia te han a han ruahman pui a tichuan a taia te hei kia te chhana ten bul an tan ve dawn thung a ni heti lai hi. kawt kha nia kan kal tirh kha chuan a hnim khawp mai a hei kan nula ten an lo ti fai ve leh mek thung a a ban khur cho lo zawngin mahse an hnathawh hi a tha em em a ni a chung liam lo a chung liam lo ka nei lo chutianga englo vang ni lovin aw tiang hi awm ve thin thil nei chi thim deuh nei lo reng nei lo ak ve tlat alawm hei kan nula hnatlang te maw Thosi tam bawk a mei an chhem khu dawn a tin mei chhem mai bakah hian hemi hi thosi mai bakah hianin eng eng emaw dispo hetiang ang tawih thei lo a hetiang ang vel hi a awm deuh leh nual bawk a chu chu kan hal ral leh nghal mai dawn a ni heti lai hian hei Sawmtei leh Mamin. Idea idea an inhrilh pawimawh em em mai ni aw duhte a lo thleng e duhte a duhte hian aw hei hi a lo keng thla mi sah per sawk sawk mai maw camera man min dim lo riau mai a a bel chu min sah per sawk sawk mai. Heta hi aw kan local council chairman in ti ve leh thung dawn a ni aw pu peka ngen te kan local council chairman a nia aw in tha taka sak theihna turin thing hi a kit a ni aw thamul thamul thi in tha tak din theih nan thing a kit Thu tisa chan tir pawimawh tawh Ta ruah mai. Section 1 lampang leader tlangval ram dinah leh nula Nancy te aw ex officio a ni aw lukhum kha te hian an phelh zauh thei em aw umm aw tikhan aw tawngtai tlaivar mahse tlaivar hmel a pu lo ropui khawp mai pu chhuante i duh tawk tawh dawn lo. Hei kan councillor hi bottle avang a ve enge awmzia a fill up dawn ni e khui khu lai mi khu e e aw khu lai mi khu tui tam mai khu a a chhung a sawn va bei mai rawh Salsiama te in lai thuk tawh em umm heti hetiang zawng hian in a lang thuk duhin ka hria aw ai kha umm. Duhte te in lai thuk tawh em? Rina thuk tawh maw? Fit engzah fit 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 engzah nge? Kha kha fit ruk aiin a pawn tur ni lo aw. Khu khu dai hetang khuanin a level in kan lak khanin a thuk a ngai tlat. Le sawta saw khan assistant Shri Mazula pawh a lo thleng tawh a ni hi. Kohhran zai pawlin lawngtlai ah an kal a, tukin an lo haw thlen vel a, a rawn thleng thla leh nghal. Mazua, i ha em? I chau viau lo maw? Lawngtlai ṭan ti hian rawn tlang vang vang chu nia. Umm. Aw, kan thla lo phang hman alawm le. Aw hei ngai ve lo. Umm enzia te an ni hi cultural lampang general conference ah min kalsan daih dawn a an kal mai an tha chhur angai ban thum tunah hian kan hma mek ri nih hi umm. Thingpui sawmte te hma te an rawn sem ve leh a thingpui sen hang inchawlh tunah. kan lo nei ang. A tui maw hen? A tui a tui. Hei an thawk hah bawk a khu thuk tawh tak a ni sawhchiar tui tak ei hi chu an phu ve hrim hrim hei hei phei chu kan tla pil ang tih hlawm hle mai thuk tawh lutuk a han ei deuh hlawih hlawih hi in phu a ni phu hrim hrim. An zia te hi chu an phu em aw an phu pha ve umm phu pha ve tho hotu pama zuala ho hi khan an bei a an ni kha khita mi khi a ko tlang ko tlang e team aw na chinah N G a ni lo a tunge ni khan a sawi kha. I i i kian a sei lo ang a chhiar tel lo chu kian i kian a chhiar tel lo chu khawnge kia kha i a ko tlanga mite mai mai ni hi tih na chinah tunge lehlam pang nga kia kha lehlam pang na chinah a rawn sawi kha a rawn hawi chho a kha i kha i umm kha in tam em kha a rawn kal ngaih lo khan tia heng te chu ko tlang mai mai mi ni hi tih chu mawi lo a refreshment lampang bawng sawh chiar zira ei teuh rawh a i hah em kha hei bawng sawh chiar nei tupa. A tui an ti em i thil siam chu. E a tui a niang kha an sawi ve nak nak e. E aw. Ngate sawmte i siam lai khan i ner nung reng a a thang rim a nam ami bawngsa kha. Aw a tha. Aw hei ka kan la kim dawn chiah tikhan. Damdawi ei in in eng ka hria chak lo deuhin bawng sa saw chir kei chu thingpui kha ni mai thingpui leh hmarcha Ka fel tui em? Tui khawp mai sak tha bawk maw. Zingah khan a lo hrilh lawk chu ka hria siam tupa khan thla rawn lak kul hunah tui em tia zawh chu chuan tui e lo ti zel ru ti a hrilh lawk vek chu ka hre vek alawm. Tui e in lo ti zel dawn nia tia a sawi lai kha ka hre vek alawm hei siam tupa. Opinion poll lak ang deuh kha nia maw? Party tinin opinion poll an la a, a chhan dak tur an lo hrilh ang deuh kha nia. Lo sawi lawk ve tlat a ni hei. Sawhchiar chu hei hi nia a tui lo ti ru tui in lo ti zel dawn a ni. Pang tur a nia hei a ban nia tih chuan kan zo tawh a thuk tha khawp mai kuk in a chuan. Heti laiah hian a ban lai hi thuk khawp mai khu keini te chu lut ve chi pawh kan ni lo a mual pho thlak pil thuih mai dawn a maw chi lo reng reng chuanin hei heti lai hi thuk khawp mai ka ka kena khu zira hi kan la thuk thiam lo mai mai zawk a. Sawi uluk khawp mai hi nge aniang le an sawi ang le chuan hei hemi hi kan slab anga a kawt zawl tur a ni dawn a hemi chungah chuan hemi hi tui hi khutah leiah kan vir anga thlang lamah khuan tap kan dang a khu lamah khuan chuanin khulai thlan lai tan pawh tui herh haw theih chuan chuan sawmi lam liamah sawn kan ti leh anga chutiang chuanin heti lai tui hi tangkai taka hman a ni dawn a a chung te an siam hunah chuan thianghlim pawh thianghlim hle dawn a ni. Mual in hi a chhe ve tawh riau khu thlang lampang phei chu khutiang khawn a bang ta bal vek tawh a hei heng te pawh tiang hi a nia khu kan thil lah thatna ang chi te pawh engmah hi. A tha hi a awm tawh chiah lo. Chuvang chuan hei heti lai mi kan councillor Pi Zonuni hianin a vei em em mai a, chuvang chuan haw u thlanmual number thin khu i sa tha tiang ua tiin a fan atangin umm ahh hma deuh khan kan zuk en dik tawh a tichuan vawiinah hian bul kan tan ta a ama ho vek hian ti hian bul kan han tan ta chu a ni a tichuanin thlanmual thi in tha tak kan nei dawn a. Tichuan heng lai velah hi kawt zawl thui tak mai tur kha a ni dawn a volleyball court te ah kan tih anga tichuanin basketball court te eh heti laiah hi ah thlan lai te infiamna hmun nuam taka kha a ni dawn a ni umm.